Kentucky State Lexington khuwa mi pakhat Solomon William hi Virginia tangin alo kala mi de chuan misual vak vai tin an lo mana van tlang na an tholui tir ani kum sang zaria som thum le pathuma Lexington khuwa chuan tuihri na satakin aron leng chiam maya eni chungin mi sanga chuang an thi man ani khopui mi hring zat ve zet chu hlawin an tlan se hiala Solomon chuan tuihri popoi salovin mi thi an om chuan hlomai takin a main a phum ta zel mai zana po thana chuan riak mai thin Rialen zo nu chuan Solomon chu kota an rom hruaya rorel tu le mi zong zong chuan za takin chebe an buk ta hloma harsat na hmana thatna lan tir hi ring tunun dan tur moi takani sualin thungrul sula hauna haunin thungrul hek sula mal som hlo zok ro hemi awangin ko inisia mal som na chang tur hian